Obaya te chu bai hai princess obing itinen isi lampanin an kal ani kha Sotsi princess olini chu alo langa isi indona khan alo telve ni an sipai ho chu an chau tak zet to a chuti lai chuan Obaya te po in anin kulna chu an lo thleng to a Obaya chuan in mer hriat tirna neya olinin isia din dona anunna chan thu chu bai hai princess obingi a hrila zana lo nia Obaya chu amu hil theilowin alo thuwa olinin a mu chuan amu theilo to chan chu azota Obai chuan e thlatu te hne tang sado in wisi po alak to thu a hriat chu a hrila olini chuan chief nan hayan athil tum atan Dragon Clan sado hne na a hlana chu wangin he tiang pa hi Dragon Clan na nei ka du lo atia Obai chuan ozu adu le du lo alo zota chu chuan olini chu atilai dewa ozu an ti du da ator la ya apui theilo wanga tun thlenga ala in thiam lo thu chu asaya olini na lo chan hima wangin lop thu a hrilani Dragon King sil chu la in olini chu apeya kol thaturin atini he indona alo thi ani chuan ozu chu peturin atia ozu chau chu Dragon Clan ro lo tu om chhun ani thu a hrilani chuti lai chuan sipai ho chuan bayan to thu an saya be hai princess chuan ama chawin monster alo baya Ice Dragon mang chuan har salo takin ada tha thai ani sado sipayin aron edek thuta Obayan alo chan manani sado sipai ho chu am power a chaklom hle a Obai pon ada thamai theilowa Golden Dragon Soul chu samanin isi dambo chiate atha vector thu soin asrat popa Princess Olin le obing te point sado sipai level hiam ho chu anda thave char chara an kolti chia in sipai tamjok an lo lu bel le a an din mun chu a cheto hle ani Obai chu an bai rona Catch Spirit nei chuan obing anga in siam danglamin Obai chu avit thuta physical injury anei pha ani Nightmare Dragon chuan ai tek lea Obai lo in veng thei ma se aliam chu anat em wangin a chaw to hlea Catch Spirit chuan aran attack thuta amit ati che sakani Nightmare Dragon in Shadow God hne na Golden Dragon Soul alhan tur thu asaya thatumin aran attacka chu attack na chu obing chuan alo dangani Obaya en hliam nat ema wangin mun hima atilipot puita ni atu ka chuan olini chu bom chunga lo hara sado sipai ten an tlan chho theilo nan an dragon hon chu an lo tan sak ani ril runa taka omlai chuan olin sister tia kauri hi a hria dragon te melma gadurami ani ti a hriat chuan a hlau hle a chunu chuan yuanchi ani thu le lungai lo tur chuan lo tia dragon te ai ngai lo thu lo hrilani yuanchi chuan anin mu to thu a hrila pil pahni chu pe in a in recover wat thainan a pui tur thu a hrilani kalsan maya tum chuan olin chuan pui turin alo nge na Dragon King sil chu ozu pek sak tur chuan atia ani chuan alo hret thiam hal tur thu a hrilani midang ho chuan Dragon Clan te bai seinan hnung ber chu ozua an ngat theilowa olin chuan tunhma mi nen ain ang to lo thu lo hrilin Dragon King thisen kai ani thu a hrilani hun pakhat mak dewa hian ozu chu alo oma ama chuan Golden Dragon alo lang thuta a omna chu ke thutin atla a atlak na chuan monster lian deuh hi alo oma a hlau lutuk chu a har thutani yuanchi chuan alo nuya Dragon Clan ami ini che mo monster ina ai tep che ni kha lo chan man lo che ila chuan kha demon khana that da yang che lo tia ozu chuan khatiang monster mai
kan nyak ton chi ani kha lo ti ve a yuan chi chuan dragon clan te din hun hlom taka nom thu le sado in dragon lalram adin na dragon sipai tam tak manin an dragon hon an tan sak thu a hrila apa po demon dragon in atha thu a hrilani ozu chuan anni thil le dama boina tur anei lo thu in alo changa yuan chi chuan idu le puila idu le puisu oleni min tir wang mai mai local kan hi alo tia ozu chuan olinin alo chan him to na chu a hre chuaka ama chawa dragon clan a kirle angam lo wangin UNG puina chu adila ani chuan lo pomin a thu forma a in thlaka alo chelo rem hle ni UNG te hi gadura sol an ti ni ozu chu a in vengnan vitra pesti sot chu apea sindang alo langa olini omna chuan phasan tupa chu alo luta olini adu thu le ahmangai thu chu a hrila sado in dragon lalram adin na director ani thu a hrilani olin chuan nangram huai mani mi te thattu phasan tu hi dragon ni po I phu lo alo tia chu chuan te thindim hle in dragon lalrama director kan hi ti pha chuan olini chu sol lu yatuma chuti lai chuan mi pakhat hian ron khik leng popa nang mi bon hlo he khovela hian keima chawin olini ka buli turani atia olinin chupa chu ozu ani ti a hriat chuan alom hle ani chole baya tum chuan olini chuan beile turin alo tia ozu chuan sado god le dragon sipai mun tinan oma beile chu thina ni thu alo hrilani yuan chi chuan wasin taka penchok turin alo tia grandpa gulong in apui tur thu a hrilani gulong an apower min man tir chuan ti in du thu alo sam le mana ta chuan dragon clan chan him tu ang ten dragon king ang ten alo om velani that angal te chu golden dragon soul omna an zota an thril lo chuan tha an vo ani feilong chuan asipai te suat chu apor manga la khomin atha don lai tak chuan chhum chu lo dang lamin ora chak tak hian chung suat a control chu alo thiet ngal vekani ozu chuan sado sipai te chu olsam tak takin ada thatheya karin ain in lo nep khop mai ati sapa feilon chuan atopa chuan beitlak deuh an local veta atia ozuan beng cheng le tok ka beng mayang che alo tia feilong chuan ka move pakhat lekpo I hnei lawang alo tia asipai te shot chu apower mang chuan lakhomin local ta che ati che chu adong hal pop mai feilonga attack na chu olsam tak takin alo buma ozuan athandar manga a attack don che chu chuk thutin apoina tak serious ahunta ti pha in athandar manga ave attack le che chu uppercut feilonga chuan alo apply pop mai athu form chu ran mang ngalin feilonga power chu a chakrem rem to hleya ozu chuan a hnei lo to hle ni chuti lai chuan
chuma chuan formation chak tak alo in siama ozu chuan a hun to reng ani ti sapin chopha in ozu chuan ka hun ani ve ta ti in ai teknala failong chuan gulonga power chu a hnei lo hle ani ozu chuan formation siamin atang tir maka a power chu a chak ema wangin failong po a chuak theilo ani chuta night heaven thunder ti in thunder dragon chuan aran deng pop mai le